Yang Christian Chalai po Tesuan member pum huap na tlang kan kawa Vanya hiyan member samsali pan ni kan thok chuak saya member thok chuak zong te chunga Christian Chalai Paul chon lom thu kan soi tak no mewa voina kan na to hi helai kan muang hiyan heng chun hi ni ya helai ban pan ni a zon lian pui pan ni akal pheya so ta jon chumi ban pan ni ring ta jon cement bag som thum le pariat anga ya chamalam kan ti zo to chuan chamalam a hin a zal ve ai tam shret kan thok mana amal chu chanulama hian ti tur kan la nei nuala so lai kham tlang lam slap so kham tlang lam se chhun tur kan la nei a chuan hetilai kan la chhun lo hi kan la nei bok ta ni chuan voinia kan chhun zo nge na chan chu somi kham tlang lama mi a box so naktuk lama an thi anga ya chuan hetilama hian an vu anga ya hetilaman vu chuan in rini ya hian natlang in ko san natlang pa ngai chhun zo an ring dewa chuan chuan tin ka le lama chuan an englo bok sataring te an vo angai mela an englo don ni chuan oga sa hian hemi ga Sunday school hall tur hemi chung a second floor tur hi chhun zo nge angai awangin chuan anglo ni chuan khu natlang khu an tam khop mai khu ta khuan an meichia pon meichia ka di ti an chelo an lo ta an rom pu chawa ti kwan kan tang rol khop maya na KGP ni anwama KGP te hi kan rong bon tur ko san kut ke ni tura chalai te buat sai kan yang hian KGP te hian na sa takin kan thok don ani ti kan se ti ani